Movie tira hian muyang high school ron langin tichuan zirtirtu simin substitute teacher tura anlak chu ron langa ani chu boxing champion thinin he school a hian zirlai sual tak midang te tibuaya noi chi thinan luta simin thung chu zirtirtu ngeta anlak theina na satakin na thok ni khat chu bedroom a omlai hian zirtirtu dang pahnih ron kalte chuan simin ma anlak zirtirtu pakhat zirlai no pangina anti boy ziale atnuwa anunna hial alak thuan soisi mina riat chuan rang takina ron chuak zirtirtu nu jaikyong nena chuan chutianga mi buli thintu te kha zotin ani pona mu pitar tak ngial po ti boy thinin chungzinga an ho tu berpo chu azuk muwa ani chu hanso kang nin azirlai puite mei baka zirtirtu te thlenga buli thintu ni wang chuan zirtirtu nu pon sumi nena chuan boina an siamani phot chuan inrol ve mi lo tura ronin atana poizok thei thu te a hril nu chuan ani po hong boxinga practice na hmuna chuan lo omin tin a thian paron langin ani chu kuan jong ania a hnena chuan school lama thil thleng dan te kha hrilin tin kuang jong hi police officer ani bok ani chuna rilru ti halu tuktur lo tele apa ne na anin leichin na thalo te chu siam thaturin ati zoka atuka chuan simin chuan class te po thataka line office lam apan mek lai chuan hangsu geng te chuan an zirlai pui an lo buli le mek lai chu va muin chu jin hiang ani simin chu zirtirtu nu in rol lo tura ti wang khan bi ruin aruk te en thla in chuta su kang chuan jin hian chu akhik thlutop maya saranga alu te tuamin chutiana satak maya an buli chu simin chuan thinrim pui hle in vakal maya tum ma se zirlai dang pakhat byongjin chuan va in rol lo turin na hril tin an geng hi an nu le pa ten police tam tak thurwal puin an school tan po tholok berber te an ni wang chuan engtin ma anti theilo thu te asoi ti dan ngai tuin simin chu phone mangder ang taka kalin su kang ina lok le tur chi chu alo wadang man midang te pon makan ti hle chuta simin chuan thil thlen dan chu hre thiam lo ni om tak anga langin film khur tur te na han hril le thin jin huang khuna sarang te po lak thlak sakin classroom lama let le wat tura tin simin che dan chuan su kang ati thinrim hle simin kalmek laya a thian pa in zirtirtu ma sa thi chana an soizau chu su kang chu thinrimin a thian pa chu a rek hlum lo chau chumizan chuan an bulit pa byongjin po in chongsang daka dingin a thil ton te ton le ai chuan mani in ti hlum mei po poyatilo a thinrim lu tuk chu a thanei zong in boxing te a phan practice atuka po school kal vele mai in simin nen anin to chuan ti chuan classroom pakhata in betura kalin simin chuan achungan thil ti chu director nena hril mei turin ati byongjin thung chuan omzia nei lo thule ama nu natan ngei po poizok thu te hrilin han su geng te chu tu manan hrem theilo police ne na thlen pon ama zokina ator le zel thu te asoya simin thung chuan school danga in transfer mei tura hrilin byokjin thung chuan anni wanga school son chu adu lo thu a soibok anin biak mek lai chuan han su geng member te chuan arukin thlan lo lak saka chumizana chuan simin chuan a thona skula a thil ton zawzai te chu ngai to letin aril ru ti ha hle atuka chuan han su geng ho omkhomna chuan kalin ziaran lo zu khului lui simin chuan an zial chu da tur le dan kalani thute soin su kang nena chuan midang te ngai sak du na ril ru nei chu pai bo tura hrilin chu vele su kang chu ati thinrim hle nektuma a hantin pon simin chu khapo khap ei lo su kang chuan a beng bula kalvat tura hrilin a zial khuten a han phule vel chumi nu chuan simin beipa ka zirtirtu te zong chuan notification dongin chuta chuan school education committee a zirlai pakhat wanga tharum thona thleng chungchang chu an report tur thu an ziak ma se tu ti nge an hrelo chu vele rang takhian su kang nu chu aron thleng ngal wat zirlai te chuan eng thil nge thleng en tura ron kal huai in su kang nu chuan zirtirtu ho zong hna chung thil chu tu thondar nge in puang wat tura tin jaikong ronin rol chuan an lawyer chu awahnial ma se chu chuan su kang nu ti thinrim zual sawin a lawyer po chu a beng hoisok chuta miss jaikyong hna chuan ron kalin atia ni le ni lawaron zot ama lawyer ngei te po chu namdo sok sokina thinrim na chu a so sang hle chu vele sumi chu ronin rol top
pin ama ti ni thu aron soya thing thin ngai damadil zui sukang chuan jin hiang chu thil thlen dan entir rengin ama chantu ber simin po tiang ani chuan ani chu achu adon lo hrim hrim thu chu a hrila sukang chuan an director hna po chuan simin ban vat turin a han vo zui bok chumi zan chuan simin chu kungjong nen chuan ti in sukang man ani theidan tur soin ma se su jong chuan evidence an nei thattok lo thu a hril chuta simin pa na lo thok mek po chu muin biak lo tum chuan a thin rim zok zama a kalsan ngal dei simin ril ruha po dora achol mek lain sukang hansu geng member te po anron lang simin chu amal chunga te pomin tongkam moi lo tak tak te aman khum nu chuan a bianga te a han fop vel simin in sum ram lai chuan dor nei tu in ron hawin an chuak ve thei chau konglaka amito pa nen in suin chu pa chuan anam hoi sok soka hauzui lop lopin simin la achunga thil thleng zong zong te wang khan a thin rim na a top khok to hle ngoi reng ai chuan beilet chu thlang to zokin chu pa po ina a han beng le tur chi chu namang kheng hina khik leng dora chu vele atlan chengal dai chumi nu hian basketball court awa thleng le hansu geng te chuan anel puite an hne lo wang chuan lo sei sale hrepin alawin sual boi nuai simin chuan chu rem changa lain a mai kor lei chu avua avakal zui ve ngal amalte tein hansu geng ho chu vakhoin sukang ber a han khik leng dor chuta namang kheng hian abeka chuan nek le sokin sukang ha po athina sa hle ma se police anon thlen vata wang chuan anin thiar filim veka simin po abiruk nu chuan a mai kor chu phelin a hlim lutuk chu a khideu reng chuta bongjin chuan alo mureng zui atuk skula chuan simin chu zangkhai le hlim mel tak hian avakal zirtirtu dangte chuan han su geng khoi hrepan ni thu te lo soin simin pon zo te mai kor vua tu shelo ni om tak anga ngain avakala an soile vel zirlai tam tak po chuan chu mai kor vua mi pa chu tunge tia zotin an hlimhlom hle chu vele han su geng le su kang te an ron thleng chu azakin na thin rim box hi a thin rim na tizual turin an classroom a adokana chuan zo te lem khan lo ziak chu vele dokan han pai thuai ati tu zona tum mek lai chuan jaikong zirtirtu churon kalin dokan thlak mei tur le boina dang siam lo tur chuan a hrila ma se su kang ril ruwa chuan midang te laka an za na le hlona an nei lo ta chu azakin a thin rim hle su kang le a thien te chu chak taka motor khalin a thien te hne na chuan zo te mai kor vua tu chu a han zot ma se tu mai in ama dik takan hriat lo awang chuan su kang thin rim lutuk chuan motor te chu a nek tuara a thien pa bok varek le in ani chuan thin rim na ritha turin jin hiang buli le turati in su kang po anui suk chuti mek lai chuan simin le kungjong te in hnial boi chuan a mai kor chu an pot thler ti chuan thui thatir tumin dor pakhat avapan chuti a mai kor an thui mek molmol lai chuan le lama jin hiang chu su kang le a thien te chuan a mai saranga khu lein ke korte chau hak tirin an chua ani chu kalpo akal tha theilo chuta ataksa vela te chuan hmusit na tongkam le an che rang te chu ziakin kholaya an chua zui tin jin hiang chuan asarang chu phelin dorin honga hmu masak ber pakhata chuan avalut dor nei tu sio sangu chuan alo hmuin a khongai chuan sin turte alo pe tin biangjin in thil thlen dana hmu chuan man mo taka chuak ngalin siminin a mai kor lo hala tum mek lai chuan biangjin chu awatleng man simin chuan engwanga ron lang hlol nge ni thu te zotin biangjin chuan jin hiang an buli dan chu hrilin simin chu a hma a sukang le a thian te mai kor vua a soi salai kha a hmu thu te hrilin chuti mek lai chuan jin hiang poron lang dor nei tu in tu te nge tia a han zo chuan ka thian te a tiringot chuta ei tur a han pek tum mek lai chuan jin hiang thin rim na chu so sang thutin dora chemte pakhat chu ala ti chuan simin thungpo jin hiang anna zon mek awang chuan sukang le a thian te omna chuan avakal sukang chuan zo te mai kor vua tu chu alo nga reng thu le a moi kor chu phel turatin anin sual zui ngal nasataka in sualin an pahnih ni chuan anin khoi ton ve chuti mek lai chuan jin hiang thin rim po chemte nen chuan ron thleng zui ngal sukang chu vi hlum tumin a ron pan hnai simin in alo khik thluk man awang chuan adara awa zeiman rama
chu vele dor nei tu po ron thleng zuin jin hiang chu top tura tin ava beng daya ti chuan jin hiang chu chulai hmun atang chuan a chhuah pui tin hospital lo langin simin po apa soyang tek le a thian pa kungjong nen an ron lang kungjong in police a report tura ati chu simin chuan a tu lo thu le su kang tan eng ti na mani lo thu te asoya apa yang tek chuan a fanu bula maikor om chu muin maikor vo chung chuan hansu geng ho nena avakal maikor vo po lamzinga mi ni anga insain ma se amalte te chuan chung ho chu a han chau vele ringot hansu geng ho chuan yong tak chu soi sa repin damdo in hial chuti mek lai chuan simin po chhuah tumin kungjong po chu arwala school na makal ve mei turte a soin jin hiang chungchanga soidon mek lai chuan thutlenga lomu chu apa ani ti zuk muin thil thlendan zongjong chu a rethiama ama thil thleng lo langin simin chu boxing a tui tak tak lain atumpui nu chu ne lovin chu wang chuan an gym an lo chan pha hi ania apa chuan nasataka simin chu hawin atan simin chu ring chunga khan a thi to thu a lo hril hi a lo ni chumi wanga anin kar thalo ni in apa chu a in chhir hle atuka chuan skula hansu geng te chuan maikor vo tu diktak zon chhuah tumin an zirlai pui zongzong te hna chuan an zong bana hliam an nei le nei lo te an zong chuak veka chuti mek lai chuan jkyong pon sumin chu regular teacher a an lak tur thu a lo hril ve mek bok sukang le a thian te ho chuan maikor vo tu an zong chuak thei lo chu thinrim hle in ma se sukang chuan zirtirtu simin che dan chu makti hle in midang su lo tura abum thiam na te skateboard khal chunga akut hliam ni om taka adom tlata fa hmu chuan maikor vo tu ni nge khana ngai simin office chunga avalu chi chuan sukang chuan valu chilin aban chu en saka han tuma ama nge ni thu te shilin aluwa chuan sarang aken lai chuan a han khu vele te te ma se maikor chu lak sak lein sukang chuan simin chu boxing a tumpuya a chauta an hmaloka school festival nei huna chuan in tum turin na tia adu lawani chuan jin hiang in chemte ne na a beina kha a thedar tur thu a hril anin belai chu jkyong chuan lo hra ruin a hlau thong hle chumi nu chuan simin chu classroom a kalin jin hiang a kal lawani ti chu awa hmu tin transfer certificate ala chuak ani ti a hriat chuan an che nei na khan vakal vatin api chuan a tupanun na chanhim sakram turin alo ngen ei turte apek nu chuan jin hiang omna lampang inchunga chuan a han chho building sira chuan lo dingin api takngial po an lo vo wang chuan sukang le a thian te ti anga om tura a in pek top thu hrilin simin chuan chuan tu le api ta na a thil ti chu a hlut hle thu te a hril chumi nu chuan festival ni chu alo ni ta Byongjin chuan a zirlai pui te chu maikor vo tu lam tang vek tura hrilin zirlai tamzok pon maikor vo tu lam tang tur chuan maikor te a han lei ve function ten manzo nu chuan anin beidon ta atira tang chuan sukang chuan simin maikor vo po chu ne lo hle in simin na maikor vo a han phel chi phei chu makan ti hlom hle chuta an school director chuan simin chu zirtirtu ni na lakata alak bo thei thu te ron soin ma se sukang chapau ngang chuan topsan lo turin na hril chuta atop nan simin chuan namang kheng hian sukang chu ron khik thua in knock out chiang hle jin hiang hna chuan ngai dam dil tura hrilin ma se jin hiang chuan zirlai zongjong ma a chaklo hne na tanga ngai dam dilama mo lo thur soin chuatum sukang chu ti thinrim hle in simin chu thira ron vuaka tum ma se simin chuan alo khik thule mia chumi nu chuan simin chuan jin huang chu board ne na file tur complaint ziak turin atia zirlai mei se pakhat po chuan a phone a evidence alak te chu aron keng ve bok ti chuan sukang po police te chuan hruain simin aro apa jima boxing coach niin an skula chuan kalin azang khai to hle chuti mek lai chuan zirlai pakhatin midang alo buli lai hmu le chuan chingfel tura kal le in movie chu atop ta Can anybody out there hear me? Hear me?